kapin drive computer ava in right protect ati sela engking e kati ang khongai mi shil thengem khatianga pen drive om khan nia buai thlak thin khop maya khatiang ang chi pen drive a om lo nei sa lo chuanin chiang taka khatia pen drive han ti chin tur te kha om ve lem lo chuanin a buai thlak na lai om ve a chu wangin ti khan ati dan tur kan in thril mai anga khatiang pen drive kha om rem chang lo ma se ati dan tur step a kha khana in thril thei vek thawa ni chuan I computer a window ki le r khailo I met ko panga ti chuan khami run dialog box ron langa khan regedit reg edit emo regedit te poti theya khami kha I type anga ti chuan I okay ang khami a registry editor kha aron in hong ta hianin he ta hian a left pane a khanin h key local machine ti ason ta soniva click anga ti chuanin he ta hian system ti lo oma ta son I click le anga ti chuanin a chhunga a hnuaiah sawn current control set ti lo oma ta son I click le ang ta chuanin control ti lo oma ta sonin iwa click le anga chuan hemi control chunga folder rang ron lang hawa son storage device policies ti izong anga storage device policies as ho zinga khan om tami alawa storage ti chau kha om ta chuanin khami storage device policies ti kha lo om chuan entianan I double click anga he ta hianin ta sonin modify ai lut anga he lai value a hian 1 na lo om sa don ani chumi chu 0 ini thlakang chuani okay anga computer I restart ang amai ro chu tu na mi ang tho hian kan han ti chin na ang tho hian khami control chunga khan control chunga hian storage device policies ti kha a om lo ani chuan control ti hi I right click anga chuan he ta new ti a hian chuan ta son key a soni click anga hey nuaya hian new key has 1 ti lo om ta so mi so I right click anga chuan I rename chuan so mi a ming atan son storage device policies ti kha a in zom vekin storage device policies ti khai type anga enter ti chuan khami folder thar kha aming kan va thlak ta chuan kha folder kha storage device policies ti kha I right click le anga chuan new a book I lut le ang ta chuanin he ta d word hi 32 bit le 64 bit a oma ta khan I windows kha eng bit nge I man ti I hriat anga I don ani windows 7 poni se ta han ultimate ni emo professional ni mo home premium kan tiang chi kha tiang sang kha eng ber po kha mangla eng bit nge ti hriat anga I computer a I man bit anga kha I va thlang mai ang entinan 64 ani chuan 64 a ta hian I click anga chuan tuna hemi new value has 1 ti ason right protect ti ni va thlakang chuan I enter anga chuan khami right protect ti kan va siam kha I double click anga ta hianin base a hian hexadecimal hi thlan tur chuan value a sawn 1 emo lo om ni pon 0 kha va da nge tur ani ti chuan I okay anga computer te kha in han refresh deuh thuak anga ti chuanin I restart anga tiang khanin khami pen drive emo memory card ang chi ate po ani thawa atia right protected ti ang om tlat ang chi hawa kha tiang khanin ava solve ve thei ani